ole clear tu te ama sa in kalo lom le vek chewa tu tuma chuan hey voin tukin jing lampang khanin ruang chhar ani le a tuna kan hmu lai hi ni a ruang hi lo cheto khop maya chuan kan mitlawm ngai ruang zong tu tam tak khanin nol pui ruang zon na kha chuan ti to pan chol san ri a amaro chu mitlawm ngai le khati ang ruang la zong pol ang kha chun la om renga ni chuan hei tun tuma hian meichhia ni nge a hriat ania ruang chhar ania tam tak chuan debora i ani kan ring an ti amaro chu thu chiang zok news in aron talan hi kan soi don ani debora i ruang ani lauti fin fi ani jun ni le sa ni somni pali dar khale mine somthum panga pm voin ni li tharuk sa ni somni pali somhadar somvela serlui lungle ka ya me cheno pang ruang ni nge a hriat mu chu leimerin achil awanga nun na chan debora lal lom omi kumso pakhat hlim en veng ruang ani lauti fin fi ani to hlimen atanga beng warna thodon danin ruang hi debora i hrechiang tu ten an en chian nuwa ani lauti an fin fi ani heti lai hian hlim en venga leimerin achil namdang pakhat a bob chau an hmu ruang ria ringte an om ruang hi achia deuh to awangin fin fi mai the alani lau thung aron tia boni se hei debora i chu ani lauti a thian le a mel hriat tha ama hrechiang tu ten an en fian huwa khanin aron soi ania a chuti rualin a tu ruang po lo ni se namdang po lo ni se mizo po lo ni se la a leina tom hle maya ruang hi a cheviau to ani anti bokania tiang hian lui khoi lai mun amo tiaran munal nolania kan u naw kan mizo puite nge te chuti angani wang chuanin an leina tom hle a chhung te tan phei chuan tuna ruang la mu lo puma thiwa kan ti te a mi sang kha mu po khan ni ta ka chuanin enge tong kam boi lo ni lo che muan cha kom lo to jok do ra ni asan chu an ruang a cheto don ti kha chiang sia khati nga khan intina moni leina tom tak an ruang chetak mai mu phei kha chu a hreom don ani amaro chu ruang khom tur ei pom lowa an ruang mu zo lo ai kha chuanin mu nge kha he lama tang chuanin kan du zo ka nia tuna pon la zong ania hengpon i se tu tuma ro kan mu hi tu ruang nge ti hi thu nei tu lampang kan mi thiam ten an fin fi avat tura ngai la hei helai kan muang hi ria alo chheviau to ania arimpo aturu hle to ani thu nei tu lampang ten an en chiang anga chuan tu ruang nge ani mi zo ani em nam dang ani em ti te kha chu an hre chiang mai do ani hengpon i sela hei kan muang hian an mu na mun ber kher te hi tien lui monga ruam rem lo lai tak mai ania thu nei tu te na ron soyang khan kan u naw nu kan mizo me chiang nge nia hriat ania aron ti nia ma se rei lo te a tu nge ania a khoi khuang nge ani khoi veng nge ani ti chu hriat nge kan in bei sei ni chuan in tu na kan hmu lai hi then zola tui lian ra phlak tak mai kha ni ari som ni pariat zinga thleng kha nia hei kan thlir ho ve re dor ani hei hian chiada na sa tak a thlen na sa hle bok ani eng pon i se kan en zui le phot dor ani luang thin chu ti hian tui tam khop me a cham ut me a tui tam khop mai eng lai a tui tian dil pu na chan pakati chu mi hring ten se nei nin kan nek chep zel ve boka heng lui luan na mun te hian zim lama pan zela an lui kuang te hi a zau thei talawa kan nek chep deuh zel awang hian furan nia ruat tui an tam deuh hi chuan a dil put zel to mai ni tian hei tui lian thlirin an futhuk mai tui lian an thlir ani
kan muang hian in chung then khatah chuan tui te pawh a lut hial ani hian kan muang hian dil put mai ni ten zo la ya kan muang hian chiat na lian tham thleng om lo ni kan hria khoi molaya opang leimin le thingkung tlute ti mai lo chu chiat na lian tham thleng om lo win kan hria mun ten kata thing tluten electric line te avochinwal lomboka chung chu siam na tuna te po ye thomek ani electric line thing tluten a vuak chiat ti hian natlangin siam meka tuna kan muang khan then zo khua po chian ra phak tak alo thleng tam hle maya engpon i sela chian na ra phak tak mai a thlen bel zel lo kan bai sei ani